mai pawl lian a seh tu sakai huai ziak tu Martin Mapui ralte pumai pawl lian a hi min thlah tu te zinga mi kapu zadai lova ralte kol ni kapa pa patea ania a chanchin hi soidan le hriat dan zia dan ain anglo na sa hle a kapu min hril dan le sakai hual tu te zinga telve pusilal vunga le kapuziak ve chanin tarlan ve tha in ka hria ti dik lo le mai pal a om chuan comment lama min fin chu ula lom hle ang Mizoram hian sakai an tam hle takna in liam tuar hau lova mihring le ran vul se du hi chu an tam lo hle mai pawl lian a seh tu sakai hi chu liam tuar ani na renga lang lova chu wangin sakai suala pu lo rual ani lo pumaya sakai in a seh thu le a seh tu sakai ti hlum tu hi a hun lai chuan ti tingai nom le sei lo takania zoram dung le wang chak le thlang po adeng chuak ne le nge ani he sakai hi zoram chim lam tlong thlang tlang dung ser tlang pui le kol hok tlang vela ko sa thin sakai suala an soi thin reng alo ni a mihring le ran vul te se a khotam tak ti buai to tu alo ni engwang te reng nge ni ser tlang pui le kol hok chhuah sanin marlam alo hoi tak ni buar pui kholek sabual dar lung tlang le bong tha a hniak chiar dep tup le a kut hruk na te an hmu a chim sakai sual alo lang phei ta ti mipuin an hriat chuan an ral khel hle a mahse heng khuwa te hian puya khoi hriat ani lo thung dar lung tlang atang hian tlong lui kanin mau buang rama aluta sate ek ram aluta ani he sakai hmel an hmuh na hmasa ber chu mau buang khaw hnuai lam lian thang tung bula a thu lai sial su khopa puthan se khon var tui trin hi lai phur chuan azuk hmua alo mel kul mai ni puthan se chu akal chak sau sawa apia koi atang chuan a han le hoya sakai chuan alo la en renga a phura ri chi a lavio ma se kal chak thei zia zang ani lo wa nei thak takin sakai chuan ron bei lovin akal san thei ta hram ani sial suk pa puthan sen a hmuh hnu lok hian mau buang khaw hnuaiah tho hian lam chip khaw aizawl kal tur te kawng sirah an in thiara an raksak le thawmhnaw dang te chu kawng sirah chuan an dah a an in thiar zo an han thawh chhuah chuan an raksak sakein alo pet vu chu an hmu tamai a kut bengin thawm chuin an auto chiama sakai pawh chuan an thawm hria in a thlah ve mai bawk a an raksak te pawh chu a pet thler nge ani hemi hnu hian mau buang le thiak in kara dak la hovin a hniak a kut hruk na le a luak te pawh an hmu thina helai vel boram hi a ti ral ti hle ani umai hi phulpui khuwa ania a hming dik tak chu thang phunga ani sakein a seh lai hian pawalai tak alania ama hi sa khomi tak mihlim kan tiang deuh chi hi ani awme padang dai ve takania kum upatak lani lo ma se alu atuak veka achang le alu a met kola a chhipa tlem zuin pahnih ten a phiar kaka a tukhum lama te a wai thlak tir hnuam thin patlawm ngai le zing thaw hret tak ania tui riala ngawi dawh ni khua te hian a riahpui ten khawvar an hriat theihna chu pumai an zing kara tui khuang a ben rik pom pom hian khua a var ta ti an hre thei thin ani chung lai chuan tui rial kam ton tonah hian mau le mau a in vaphak a chhunah pawh a thim khup mai thin ani pumai chungchangah hian titi maksak le phawhraw tak tak sei tur pawh a tam hle a thuka chang le midang thlamuan a tumna lama a soi thin chu thi tak ro rawah chuan sakai in min seh sela heia ban heia bob te ti sela ram hnuai pukah min hnuk lut se ti them tla te chu fanghmirin lo vun hnan sir se sela ka duh dan ani an ti a a pasal tha ti hle ani kumsang han zakua somnga pakhat kang var lain ani mihlim in khawm pui ziak then khata pur phur ti in an ziaka hei hi a dik hlel deuh khawm pui kal ani zinpah fawmin khaw thlang lam kan hmun khawri hnim le a chhehvel khua te a zin kuala hemi kum hian sate ek khua in tlawngkam rawl khang an ti le tlawng ral bawng thah rama
thaw hma an nei kum ani a sate ek khua atang chuan tlawng hi mel sarih vel lai hla ani awm e pumai khawng pui zin hi a kalpui te ain a haw tlai deuha a hawlam chuan fatum buin buh fai a zawh tawk a phura sate ek thaw hma a thlen chuan sate ek tlangval pahnih ral kunga leh than khuma te fe haw nen an haw ho ta ani sate ek khaw thlen hma deuh lop mel khat vel bel leikawn an ti an thlen chuan ral kunga leh a thian pa thang khuma te chuan tu thaw a har la turin an pen sana an tu thaw a har la zo chu khawlam pan chuan an kal ve leh mai a thui pawh an kal hma in kawngkawi an han dak chuak chiah chu pumaya sakin alo bawh bet run lai chu an hmu ta thut mai a ziak then khatah chuan ral kunga leh thang khuma hian sakai chuan au tlana a chhak thing hmunah a lawn chhowa pumaya ruang chu an la tih ten a inziak a hei hi a dik chiah lo ani an tih ngaihna hrelo ham haih lutuk chu baklengin an tlan let leh ta a pumaya sakein a bawh thlukna hi sate ek khua atangin mel khat bor vel bak ani lo thaw hma lam erawh chu mel li zet a hla ani thung thaw hma an thleng chu in pun khawmin thil awm dan an han sawi zung zunga fe haw tur te pawh an in nghak khawm vek ani ram riah tum te pawh an in au chuak vek a hu hoin an haw ta ani an zingah hian puvan khuma chiah silai keng a awm a khu a hnim ruih tawh a a tlai tawh hle chutiang chuan fim khur la in ring takin an kal ta zel ani sakai in pumai a bawh thlukna hmun an va thlen chuan sakai chuan kawng thlangba hmunah a lo hnuk thla hman tawh a pumai ruang an zuk en chuan rin lo takin sakai chuan a taksa a lo la ei hman lova a chalah kawi tiat vel bor a lian hian a seh popa a thluk a lo hip hman veka sakai chuan a kalsan leh tamaya mipui pawh in mak an ti hle ani sakai thawm riwa pawh hriat tur a awm lo thenkhat chuan pumai ruang hi hlawm tlak lo khawpin sakai na lo ei hman an ti a hei hi thu dik lo ani sakai nge chuan hu hang leh hu wang anga em awangin thawm an dimin an ral ti hle pumai ruang an hlawma kawngpui an chhuah chhoh pui chuan a zawn na tur hlang siam na tur leh hrui awang duh hle ani awm e an awmna lah chu chulfai mai ani si a hlang siam na hmanrua pawh chu zawn hmuh mai theih ani lo upakam lova chuan chempui a phawra vau chhunga Ronald tuai a zuk sat a zui ngam pawh an awm meuh lo ani awm e a ruang tuam khawng na tur dap a ngai le a an piah deuha chul bek te dap la turin pu olia a kala zui tu nei lovin a rawn pu thleng thak bawk ani heti ang hunah hian tuma phut lovin mizo tlawm ngaihna a lo par chhuak leh thin pumai zawn na tur hlang an siam zoa puana tuamin dapin an tuam khawng le a an zawn ta a sate ek an thlenga zanri ei kham zen zawna ruang chuan phul pui a thleng chho ta ani thu dik lo tam tak a leng hal chuai a chung thu thang dik lo te chu thu dik ang maya chiang leh fia taka soi thei an tam mai a wal thu thang le arpan chuk a pun ngai an tiang nge in suang to na le rin thu ngai ruat thil ni ve awm ang tak a vir vela pumai sakin a se ti lo hretu then khaten pumai ruang hi hmu tlak le hlawm tlak a awm lo chung te ngai that nan chang el le chhawl velin an hmah puara a ruang pawh zang tak ani ti a thu a than tak chiam awangin a ruang hlawm tu te hlawm ang chu a tu le fa chung khat leina te point ti dang lam ngam lovin angai ang chuan an phum tar ngot mai ani sate ek tlangwal rual a ruang hlawm tu te nge in sakein pumai kha a ei ho lo a thuak erawh a hip tia an soite chu tawngkam tha satlia in hnem na tawngkam tha mai a ngain khoidang lam ngam tawh lovin a tu leh fa leina te point ruang chu an hmu lo kum khua ta ani mizo dana sarthi hi lumen lovin an phum hal thuai thin ani thu thang dik lo leng vela chuan pumai chu a pot som hne le a tlem a ei bang bawk a ser bor chu sakein a ei duh lova a borin a phih thla hlawk a sate ek tlangwal ten pumai ip te puya an khunga a ruang an phum lain an lo hmaih pala a hnuah an phum tha leh tih vel a thang nasa hle a pawh in thleng hian phulpui leh sate ek mi thenkhat te zingah pawh ala thu dik than ta reng ani
mumai ruang hlom tu pu van khuma pu olia le upakam lovate hi aruang omdan pu silal vungale bidang te point an zot thlapa athuak a hip ti mai lo chu mu tlak lo khopa soisa in sakein a ei lo ti an soi thlapani sate e khotlang chuan dai bul mai a sahuai sar tom tarang mai chu khothen om phul pui le ta chip punin walzai an rel ta ani heng hun lai hian sate ek chu in som nga vel bor chau an la nia silai po ma ni puala nei an la om lova tlang silai pakhat chau ala omani ni som panga thali sang ha chakwa som nga pakhat zirtop ni ania atuk in rin ni chawhmalama walzai an rel ta ani pukam lian a lal khua ta chip sate ek le phul pui atangin pasal tha hovin ral kai chin zong zong hriam threi nei ang hum chuakin umaya ase na roma chuan sakai huai hual tumin an thu ther sannu chui thiam pasal tha ten uluk le fim khur taka an wa vel chiam hnuah po an sahual sakai fing tak chu a hoilam an hriat thei tak si lawa chuan wal upa le khotlang hruai tu ten trin san mai tha in an hria a atum khatna atan chuan an trin san ta ani sate e khumi pui ngai angam thei tak tak lova ma se ti ngai na dang om chuang hek lo le ole tun tumatan chuan heti china hian kan du tok le ri photanga adot le a chuan pumai se tu sakai huai sar an hual dan te anin nan chin thut dan te le an tha zui tak dan chan chin ngai nom tak mai chu ti chua le ngal kan tum don ani